kanu hi kut na thok khwan lama ei zong mi ani a kum som tha zet mei a ei eng dip siam hi kan lo ei to a voina chuan a siam dan hi karon tilang don ani ti hian ai inga then fai nu hian tuya asil fai le vek zela hetia uluk taka asil nu hi kan chan sin le a hle pan thei ang berin kan chan thina ai eng hi du thu sama tak cha a thar tur chuan kum ni te kan da thina kum khatna a chau hi chuan du thu samin lo tak that lo thin awang hian kum khatna hi chuan kan chau lo tlang pui zela kum ni tel hi kan da thina tianga ai eng dip cha thar tur hian nga chung hi a rei ve a chu wang chuan mani thar chuange ei hi a hlubik em ema hetia ai eng kan chan sin to nu hi ing chung ni sa rangwa chunga hian kan phowa kar khatte kan pho ro thina ti hian in chunga hian kan pho dal zela aro masa sa hi kan seng masa thina hetia du thu sama an lo ro to hi chuan an her dip thei to a ai eng herna a ti hian kan kalpui le a kan va her tir thina voi khat herna hian chuan du thu samina dip thei lo thina voi thum hi an her non tlang pui zela hetia an her zo hi chuan kan pek tha a keimani ei tur bak hi chu kan shal thin ani